Purin. Aw, Part hei a. seven kan han kawm leh thei ta lawmawm hle mai a. Aw ni e, lawmawm khawp mai. Nizan kha nia, part six a nupui fanau te bulah khan in awm a nervous deuh ni khan kan lo hria a, comment lamah pawh khan a muang deuh e te khan tia maw? Sawi loh ngaihthlak. Rang kan sawi kan tum tawh mai dawn a nia. Nia, ngaihnawm tak tak sawi loh hel a nei thluah ni khan kan lo hria a. Tun tum chu thlun phelh ang deuh par parin han sawi ve ta ila tiraw? Aw, ni e, kan tum dawn nia aw. Aw. Ngaihnawm leh sawm dawn em mai. A eng hian nge bul kan tan ang aw ka tia. I duh. A mak a chet chhiatna lam khan bul kan tan fo mai a tiraw? Nia. A mak ve deuh mai ka tih hi ka han sawi mai dawn a niang le. Awle awle. Umm a kum zat hi kei chu ka sawi thei ve thin lo a. Umm. Chhinchhiah thlip thlep ve lo ta chuan vawi khat chu khawmpui kan nei dawn a kan bial hei cherhun bial kan ni ta. Chutah chuan khawmpui kut sa chawhmeh zawng ila kan ti a, kan riak ka pasarih pariat pakua vel lai pawh kan ni maithei. A zat chiah pawh ka lo hre leh tawh lo va maw. Tah chuan a mak khup mai kan nau ti mai ila kan pasal tha ane kan nau te chu nia pasal tha tak mai hi ania sa tawng thei deuh mai hi ania. Silai mu kha kan nei ten tawn viau khan ka hria mahse a van nei thei tlat lo a tawng thei khawp mai a chutah chuan a silai mu pawh ka nei tha tawh lo a tia kha kei ka tawng ve thei hle nan kah pawh ka la kap mang hlei nan ka tia kap ve ta chu chuan a han kap a a hram vak mai a pui ah a bu a pui nge ka kah a naute nge ka kah pawh ka hre lo a a pui chu ka kap ngei chuan ka hria te sazuk a ni maw chu chu zingah a hliam han u han um ula thenin min hmu nih leh kan in au khawm anga tunlai ang hian phone te kha a awm lo a chuan. An han chhui leh a kan buk nghak pahnih kha a hruai chho a, hei hi hruai anga zing chu hei zanah chaw chhumsa chhumsa vek ila chutianga sahliam kan neih te chuan in an ti a. Kan buk nghak pahnih upa pahnih kha an awm a, chu chuanin an han zui chho ta chuan midang kha chu vah pangngai vekin kan vak tho ta. A pui a lo nih chuan min in la thei lo nih chuan min rawn ko a, kan in au khawm a, kan ko khawm dawn ni khan tia. Chu chu kei kha ka kalna tur kha kalna tur kha ka insem vek zel ta ni hei ramvah chuan. Chutah chuanin ka chhuk thla a, tuiphai kawr khu ka thleng a. An thawm kha ka hria, an rawn hnuk thla a ni chhuk zawng hianin chuan a nu nge pa tih pawh kha an sawi chuang lo. E, kawrpui kan hnuk thleng chu a va lawmawm ve, kan chak tiraw an intia niin en a nui kur kur mai a. An hlim ve khawp mai a, e nih tak hi hei a va lawmawm ve, pui chu a thi lo mi nia, a pui zawk a ni lo ni maw kah hi ka tia. Nia hei hi kan hmu tlat si an tia. Chuan e in hah tawh si a kha engtin nge kan tih ang hei ka lo tel ve tawh sia ka tia. Mahni in fak pawh a ni miah lo a. A mite rawn hnuk thla tute pawh kha tunah pawh khan an la dam a, zawhfiah theih vek an nia, mak an ti khawp ang. Mak an ti lutuk. Tun thleng hian kan sawi bang thei tlat lo a nih chu. Mahni fak thil ni lo sela a inhah tawh si a, a silai inking lo ve ve a, khawi tawh u hrui kha that ula kan paw ve hrim hrim tang sazuk puak ve hrim hrim hi ka chak alawm ka tia. Hei saza tia rual vel hi a ni tawh. A ki pawh hi kut zung chal chen dawn hi a ni tawh a. Lui dunga zawn sa zawn chu a hahthlak em mai a hrehawm lutuk pen a rual thei lo lungkan a rual thei si lo a. Ka zawh theih ka zawh ngang lo chuan min chhawk mai dawn nu ka tia. Awle an tia. Ka silai chu ka pe a, a tlawnna hrui kha mau hnang khan sat a, an a ke hma lam leh hnung lam kha tiang an tlawn belh bawm a, rock sai ah ang hianin ka ak thla a. Tin, hei pasal tha sa ah dan hi a inang lo khawp mai a. Ih. Chhoah pawh ni se, chhukah pawh ni se, hei a thenkhat chuanin a ke hnung lam leh hma lam kan tawn a, chuan kan rock saiah hian kan ak mai zel a an ti a. Keini lamah hi chuan a ti chu an la awm tho mai thei a, mahse an an tam vak tawhin ka hre lo a, keini chu a ke hnung lam leh hma lam kan tawn kawp thiam. A lu lam hi hnuai lamah kan dah a, a hnuai lamah khan a then lawp lawp mai a lu chu maw. Tiang chuan ka ak tha ta a, saza rual saza tia vel hi chu ni ve ang chu. Chuan midang vak rawn thlen hma khan midang la rawn thlen hma khan kan puah ta a ni. Tin, silai mu hi Nia, ka pa hian min chah thin a, pasal tha nen ka pa hi mi a fuihna ber thin pawh hi mu van lai leh mu van laiin chaw nghe ngai lo an ti tih eng emaw pasal tha thu ka sawi thiam chiah lo. Ka lah khan silai mu hi into delh hi tha ka tia, ka pa pawh hian silai mu into delh tur Thiante ban ban pawlah hian awm loh tur hi tia. Tah chuan silai mu hei Shaktiman khawl zial phelh miah lo a mupui ang deuh hetia a ruh vel a va tawk a, a puak darh a puak nawn an tih ang deuh khan kan hria nih chu. Ka hriat dan ang khan ka sawi a kan upa ramvak ve thin pasal tha fapa tho ka mi bulah khan. Kha khan a awih lo lutuk a, ka awih tlat lo hi ti. Chu tak chu ka han ka lo pe a ni. A malpuiah hian a kap ta. Chuan kan chan ta thiante rawn thlen hma khan kan chan zo. Wa a lu chu kan la dah vek a. Chuan tuiphai kawrah khawn kan chan ta. Kan han en a, a nu nih hi kan tia, a la nih hi kan tia sazuk kha. Chu sazuk la chu ki nei tlat si chu a mak hi kan ti lutuk. Va mak ve. Va mak ve kan tia, a nu ni si, a ke vel, a pian hmang zawng zawng kha sazuk a ni vek si. A kha thil vang ve tak chu nih ka ring a. Umm a ki chu eng ang nge a paki ang hian in. Aw a rawn chawr chhuak ve mai a ko na bulah hian hmul hian a eng lo a eng nge hmul hian a vet deuh chuat ta maw. Chu chu kan chan a tikhan a sa te kaw chhung a check te kha kan ei ve luiah chuan February thla hi nia. A kha eng sano neih hun nge nia nga aw kan ti a. Chuan sazuk nuki nei kan chan hi kan ti mai a. A mak khawp mai hei hi a vang viau hian ka hria. Sazuk nuin ki nei ngai lo tih hi an sawi fo mai a. Mi pawh khan lo hre ngaithla tu te pawh khan lo hre ve mai mai se la. A tiang te kha a hria dang te in lo awm ve mial em? A kha tawn mak a ni, tawn mak tak a ni. Chuan kha silai mu hnathawh kha kan sawi zum leh law law a. A malpui ah hian a va lut ta a, kha silai mu kha a ka sawi thiam lo nakinah ka la nei mai thei ka tiang ang kha. Hman tawh loh a khawl zir silai hi ka hman tawh ngai vak lo vang a ni. A a malpui ruh te hi zawh ti hian a then a thinah te a chuapah te hetah eng nge a kal lah te a ka ti khan a lo insem darh nuai mai hi lo nia. A mak kha kan ti ve lutuk kha sa kha. Chuan nia mei alh hi vawi khat chu kan hmu leh pek a, chumi kan ram chhuahpui pa nen chuan thangpui hei sakhi thang ang hi kan kam a, pathum kan nia in en chhawk ila hi kan tia North Vanlaiphai kawngah sawn a ni a, North Vanlaiphai leh Chawngtu inkarah hian kan va en a ni. Kan hawngah chuan kan hawn lamah khan chhuah khel kan tia Ruatmawii tunah chuan Ruatmawii lung an phun a, Ruatmawii ngaisangtu fans te kha chumi thlan bulah chuan waiting shed hi a awm a, chutah chuan lei hi an lo chhem hluah mai a, la alh vut vut mai a, thing lian pui pui malpui tia dawn dawn chawn puar tih ang thing tha pui pui khan lo tuah hlut an lo tuah alh vut vut mai a. Chu chu ka u a, u Zalira nia mah chu hei tunah pawh hei la dam tha reng a, sawi loh chuan zawh theih reng kan khua mi nia. A va han tul lo e aw, kalsan dawn tawh te chuanin te tuah vak kher a ngai hlei nen. Thelh ve mai tur lawm kalsan dawn te chuan nakinah midang ruah nan te, ruah do te, vawt ti thla te sik chho dawn a. An la mamawh ang tih ngaihna te ngaihtuah ve tur alawm tih nachang te hriat ve tur lawm a tia thelh sut sut a. A nih tak hi ka ti ka thelh pui a. Chuan nakinah keini te pawn kan la duh thei alawm ka tia ka thelh pui a. Hluah hluah ka chu. Chuan kan kal a, kan her liam hlek mai a, kan piah sawn kan piah te ruam kha a awm ta. Chuan in ep deuh ang reng deuh si hianin mei eng hi kan hmu ta. Aw, sawmi te saw ni dawn saw, saw lai pawh mei an chhem leh ringawt a nih saw ti a nih saw kan ti a. Alh hluah hluah mai a, mahse mak kha kan ti a ni, a alh dan saw ma ah min ti a, ma te min ti a, a mak tiraw, a inchhawk hmuh hmuh mai saw alh sang suh, a inchhawk hmuh hmuh mai si a tih a nih saw kan ti a, kan kal pel deuh thuak a, rawh i let tha leh teng, thlir tha leh teng a ti a, mi thil chik leh Eng emaw lutuk mai hi nia. Kan let leh a, kan han thlir a, a khu kha chu kan hmu chuang lo. A a la inchhawk hlut hlut mai tikhan van hei thla inchung ang chen velah te hian a alh hi hlawm hian a kal chho a. Va mak ve. Chu a inchhawk hlut hlut mai a, lei atanga rawn alh chhuak mai chhem ang chiah tho hi. Mei hlawm ang hian. Kal rawh kal ang kan hmu dawn tho lawm sawta hmunah ka ti a thlir reng a mak hi tia a tawng miah lo kal miah miah ke na hnungah ka zui miah miah a awm ni lai vela kan hriat kha kan han pal ngial kawng thlang te lehkha khawng hi hal ila alh thil alh duh deuh hi hal ila. Alh hluah te a alh sanah chuan a inchhawk hnup thin hi mai lo hal ang deuh hian a sek khu kha chu kan hmuh pawh ka hre chuang lo. Aaa kan han pel a, a awmna nia ka hriat kha kan pel tawh a la tawng duh nge lo ngawi reng. Kan kal zel a, a ni tawh lo a ti aniang chu ding tlat mai a. Aaa kan pel tawh a ti a. Nia, engmah kha i sawi si lo va, khutah khan a nih kha ka ring a, kawngthlang kha ka rawn dap viau a, nang pawh khan kawng chak leh kawngthlang kha i en reng sia, engmah kha i sawi si lo va ka ti a. Nia, a nih loh takah ka ti a, a ti a. A hawi vung vung a saw lai saw sawm lei chu la eng a kan kalsan tak kan thelh te kha aniang saw a si te pawh a la leng chek chek a ka zuk kal tha leh ngawt teh ang a ti a a kal tha duh lo mai rawh thil tan tawh hi tui te pawh hal dawn awm ka ti a chuan a ka ngaih tha miah lo mai hei hi he thil hi. Mi bulah sawi lan awih dawn lo tawp mai a. Aw, awih loh theih pawh a nih loh chu mawle, kan kal kan kal pel vek tawh alawm, ka lang chin chu tikhan a awm a ka ti a. Umm, khulai vel a ni awm a kan rinna kha duh leh i zuk en thla leh ila, zuk en tha leh ila, a hriat vek lo maw kan la kal thui leh lam ka ti a. Umm. Kei chu ka pa min zirtir na hian a ti a, thil kan hlau a nih hi chuanin kan hlauhna lai tak maiah hianin fiah zel mai hi ka duh a, fiah zel ila a tak a nih chuan a tak a ni mai a, tak a nih loh chuanin fiah tlak a awm lo tihna a ni mai. Dawt sawi te pawh kan nei mai dawn a si, kha kan hmu reng si a ti a ni ngawt mai. Mahse a chu khi hmaah pawh hian a en chhoh reng khi khing te pawh khian ni maithei si um ila ka ti a. Eng chho vat vat kawngpui dum zawh hi kan hmu ta. A ri chu kan hre chuang lo, bike aniang a ni thei ang kan ti a. Tah chuan in kan thleng a, damlo hi kan nei a, damlo inah chuan kei chu ka sawi leh nghal pawp mai a. Tute kan rawn thlen hma in thlen hun vel kha chutiang ka tiang vel chuan rai velah khanin eng emaw rawn thleng bike a rawn kal leh Eng emaw te kha in hria em ka ti a, an lo hre miah lo a nih kha ka zawh ho kha chuan. Mahse ka zawh loh kha hria chu an awm ve pawh a ni maithei tho a. Mahse tukah pawh kan kal leh tho a ram vakin khalai kan mei alh hmuhna velah te chuanin zanah pawh kan haw leh tho a. Engmah hmuh tur ka awm reng reng lo. Mak hle mai, chau mei chherchhi kan tih hi ni thei ngem? A tau mai chherchhi te chu kan naupan lai chuan kan hmu thin a. A inang lo deuh Tau mai chherchhi chu a ni lo aw. A bulah hianin nia ngaithlatute pawh eng min lo hrethiam sela an hming chu sawi lo mai ila. Kan hriatna lai velah chuan a ni awm a kan hriat mahse ral atang chuan a ni ngei ngei a ni chiah kan ti ngam chuang lo a ka ti ngam chuang lo a. Tah chuan sumo hi accident a. Mi kha engzah a thi kha aw pahnih a thi te pawh khan awm ve maw chumi telh tawh chu ni bawk sia a kha kha chu a mak a ni ve mai a mak hle mai a ni tih ah khan kan ka dah mai loh chuanin a la sawi pawh kha nia ngaithlatute tanah pawh lehlamah chuanin ah mipui te kan lo sawi palh ang tih te hi lo nia. Ni e dik alawm. Chuvang chuanin ah an huat thu te kan lo sawi palh a nih chuan min lo hrethiam sela an lo ngaidam sela an lo ngaithla ve te a nih chuan maw. Mahse dawt chu ni miah lova chu hriatpuitu tunah hian rawngbawltu nia a hriatpui a ngei pawh min a hmuh a hmuhpui a ngei pawh chu eng kha a ni ve a kan hmu ve miau sia pakhat hmu ringawt chu ni se sawi chi pawh a ni lova kan han inkawm tak ah chuan dawt a ni lova kan thil tawm kan tawm hriat kha a ni ve mai a tiraw. A ngaihnawm thei khawp mai. Min han hrilh leh hlauh rawh a dangte pawh. Chuan a mak kan sawi ta rau rau a, ka tih chu ni miah lo a, mahse a mak lo mai thei a hei pasaltha thawnthu leh pasaltha in han kawm midang midang te pawn an han kawm a nangmahni ang youtuber ho chuan an inkawm hian Saza chal rang, saza chal den tih ang te hi an sawi thin a. Ti pawh ka hmu chiang khawp mai a saza chal rang hi. Keimah chauh pawh kan ka ni lo. Kan chan a kan hmu a. Thang awk a nia. Aw kan kawm chak pa thang awk a nia. Enge a sal rang lo te nen a sa tui zawng te inang reng tho em? A tui leh tui loh pawh kha tui lo pawh ka ti lo a, tui an thil sawi tur pawh ka hre chuang a, tui a ni mai. A chal hi rang a, thlalak pawh ka nei reng. Kha kha ka la hai chhuak lo mai mai nih kha. Khawi amaw chuan ka la dah khawi album ah amaw chuan ka dah tha in ka hria maw. A chal hi rang, sakawr chal rang ang hian a rang. Mahse a sa kha a nam hman a, kum hlui thlah tlaiah hian kan va chan ho lo. A chan pawh kan awm teuh mai. Kan va phur maw? A sa pawh a lian tha a, kan va chan. A sa za chal rang kha. A mak hle mai. Thil mak em em pawh a niin ka hre lo a kha kha chu mahse mi hian a dangdai tia an englo hi. An sawi avang chuan kei pawn ka tawng a, a dangdai lo e, hei hi chu a awm ve thei nih hi tih hi chu ka proof ve ngei mai. Sakei chak zia kha kan inkawm hnuhnun berah khan kan sawi ta. An chak engti zawng pawh hian an chak a nih hi a ka ti a sakei hi. Chu pawh chu hei min hriatpuitu pawh a awm vek a, min hriatpuitu tih lah a hriatpuitu zawk pawh ka ni maithei lo. Khumi Keltan ram ah khuan Mubului kan tia a awm a, sawtah a ral leh lamah sawn hmar lamah sawn Saduh ram a awm a, kang ram hi kang vak a kan thelh a, tah chuan ka pasal tawn a ka tih ka nutei pasal Sam Regiment ka tih kha. Kha nen khan mu bu te i zawh chho mai mai ang hmiang thil zik te khawn tur te awm tak a kan hnaih tawh em mai a tia Vawngvali hi kan kan a. Ni e ka ti ka kan intiam rual a kan inzui chho a. Lengtir hnuaiah hian Sathi, Sathi tih la thisen hi a baw nuai a. Hnahthel khawro lai khan a kang thelh hun lai chu. Hnahthel te kha kan han hai a thisen hi tam lutuk a. A satlawk an chhar mai thei nia mate hei. A tia eng ti nge ka tia hei a thi tam lutuk rawn en ve mate a tia. Lengtir hnuaiah hian. Kan han en a, lung pang velah te khan thisen kha tam lutuk a ro, a khaw ro tawh. Mahse a la hlui lo, fanghmir te pawh khan a thenah chuan la bawm a. Chu chu kan han eng lo a, engtin nge kalpui nen, engtin nge sul sut dan leh a hnu hma te hi zawng teh ang a, satlaw te kan chhar mial mai thei sin a ti a. Kan han zawng chu a ri phet hi kan hria. Tlan ta vak mai ni chu. A ri phet kan hria kan han zawn chhung vel han khitah tlang sang lutuk atang hian i rawn tih thaih ni ber hei. A rawn rak rawn hram nasa mai. E he chu chu nih dawn chu a kan ti a. Chuan a a ni thei tho mai kha kan ti leh a. Chuan kan han zawng zel a kan han zawng zel a. Engmah hnu hma kan hmu tawh lo kan bo tlat ta khilai atanga min rawn vak khum avang khanin. Kal rih phawt mai ang. A la duh ve ni chu, la hauh ve ni chu tia kan kal a. A hnu lawk kan lengkir kan lawn chhuak tihah chuanin kan bul deuh lawk ah han rawn ri leh set set a, rawn rak leh hrep. A la duh a nih kha. Chu lo mai ang aw tia aw ka ti mai tih pawh kha ni. A khang vel kha ni a. Ti hi aw naupang lai tang hian ram hi ka vak ti la ka tei cheh ve kawl hrawng mi chet chhiat na te chet that ve deuh na te hi sawi tur hi ka nei ve nual a naupang te ti lo chuanin. Ngaithlatute hian an awih lo pah thin do maw ni aw kei ka tia a zawh piah theih vek in a kei chu ka tia. Chuan khatiang vel kha kan nia hriatpuitu hi ka nei zel a. Chet chhiat deuh deuh na te, chet that ve deuh na te, hei motor steering fail ah te vawi engzah nge ka chuan tawh a, thih awm tak tak na thih leh si loh te. Enge zuang thla hman nge chutah chuan zuang thla hman lovin a lumpui che. Zuang thla hman zel a kei chu ka dawi mai ang. I chuan hlim atang khan zuan thlak hi i inring deuh sa tihna mi? A ring sa lo ve. A hmaah te hian lung te hian lo kam ding leh thin a maw? Aw, i va van nei thin ve aw. Kei chu a mak khawp mai kan tawng te hi mawi lo ni lo sela chapo lampang leh engemaw thil lo sela sap hi tur hi ka ni lo niang a tei ka tia mi pawh hian an ti ve tho. A ni maithei ni ni e. Chawngtui Chawngtui hi rambuaiah khan hnahtirah hian an khawm thla a Chawngtui khuan an inbawk chho leh a. A kum pawh chu ka sawi thei chuang a inbawk chhoh kum kha hei Golden Jubilee te kan lo hmang ve ta a ni kum hmasa ah te khan chuan ka pa hi mi thawk rim ve tak mai a hrui nei tak mai hi nia a tih tawh lamah hian ti bur mai hi nia. Chawngtuiah chuan motor nei hmasa ber kha kan ni ve a, zip a nia khang lai chuan. A kan zip khang lai zip te chu tawng alawm. Khang tiangah te khan e thi theih deuh deuh te kan ngah lutuk. Hei tun thleng hian Pathian hian kan nun te chu la zuah ve chu nia lawmawm khawp mai. Lawmawm Kan la lutuk inkawm a ni e. thei lawp lawp a tawh. Siamtu hei kan duh a, kan nui bawk bawk a. Vawikhat chu kan sawi leh mai teh ang. Kan a lunglen thlak tin a nuihzat thlak zawng ang te pawh khanin min lo ngaihsak sela ngaithla tu te leh nangmahni te pawhin. Khawhri ah hian inhlawhna kha zawng ve ila kan ti a. Khawhri ah hian retailer te buhfai supply tir tur te awm ang an ti a. Tuichang lei te hu la awm lo ania chung lai chuan maw? Hi tah chhakah khan PWD kai ania. Kan kal lamah kha chuan tui kha kan dai kai mai a motor khanin. Chuan kan chho a, kan han awm ren rawn a, inhlawh kha a lo tam bik chuang si lo va kawng te khan a zir lo ve bawk nen. Chuan a chhuk leh mai la khi lamah A haw chho mai ang kan ti. Kan chhuk leh lamah khanin hnahthil kal tur khawhri khua te Serhlun atanga khawhri rawn thleng tawh te khan inrualah kan chhuk ve ang e, chuan man te pawh intiang ang kan chawi ve ang an ti a. Kan chhuk a, ruah kha sur ta vak mai a. Khumi tui chang kham Pawh hu metal pawh la ni lo kawng chhe lutuk a nia. Khumi bulah khuan a steering kha a fail ta a ni. Kan driver khanin Hina herh theih tawh loh a tia. Steering kha lawng khan vir ta chur chur mai a. Ka zuang thla a, ka bul hnai ber a lung ka zuk la a ke a zam kam ka tum chu a hma kan hmuh lawk miah loh kha arbawm tiat ang vel hi nen chu a ke khan a zuk chil ta ding ta hlut mai maw engtia kan ti ang aw kan te ruah kha sur a nal ang reng bawk si ka pa kha lung leh ah kal a. Hnahthial ah ka kal ang a, hnahthial atang chu landline mobile kha la awm aw landline eng nge phone maw ka ti ang khan ka zuk be mai ang hnahthial ah ka chho mai ang ka chhuk mai ang ka ti a mahse ruah kha su tam lutuk kalna chi pawh kha a ni lo steering kha fail tlat tawh sia a steering kha tliak daih a rawt a kha ah zan chu kal theih loh a riak phawt ila. Zingah ka tlan chho mai ang ka tia. Mi pakua vel kan ning ka hria driver te nen khan jeep chhung khan an riak a ruai suai tam tuk kawr kamah chuanin ril kha tlam ei tur kha tun ang hian hmawm sawm tih ang vel te pawh awm bawk si lo. Lo tling bawk si lo vai mi te a tho si tam em em a. Tah khan mau pum zanga a lo zip thiar kai thei tur an tia mau pum ang hi an lo siam a chutah chuan ral leh lamah chuan PWD department atang khan PWD atang khan pahnih duty hi an lo awm a ni. Kan va hmu a e buhfai chaw in ei si lo a kan hmu reng chaw kan rawn kan ngam bik si lo a an ti a an fel khawp mai a kha nu te kha. Zingah chuan an pum chu tui lian khan a lo len tha daih a. A kha mau pum sang khat zanga an ti nge pum sang khat an ti nge aniang aw ka ti maw. Zip pawh kha thiar thiar kai thei tur an tih kha ania. Tui khan a lo la thla daih mai a sualah khan. Chuan zingah khan chho ta hnah thilah chuan a steering chu ka thiat a, kan thiat a. Ka han ual ding ta, Pu Hrangzawna pumah khan ka han ual ding tir ta. Min ual ding sak a, chuan ka pa chu lung leh a awm a, ka phone nghal a, a steering rod kha rawn lei rawh hei a tliak daih, a chhe daih ka ti a. Chuan tui chang kama lo riak te chuan chaw kha Engzah nge kan nei an tih kha aw an lo nei tle an lo nei tlem tawh khup mai. Sangha kan nei a tih hian chawhmeh te nen a ṭam hlem a ni mai an tia. Zinga ka chhuk leh ah chuan motor steering te chu kan han fit ta. Chuan kawng chel tukah khan khan kan ual ding a chu che leh ta. Ka chho leh a, ka chho leh rualah chuan Khu tunah chuan Pu Ramthianghlima ZPM a an block president Kumi te rawn ka han tlan lut a. Kawngka ka lut ka dak chiah hi ka vei lam hi ka dap nghal a, steering kha a awm a ni tih pawh ka hre chuang ka zuk vuan fuh nghal tlat a, ka en nghal vang vang a. A kha new model a lo ni si. Keini motor kha old model a lo ni si. Ka king thla ve leh tawp a. Chuan ka pa pawh chu chawn lo ei dawn a. Chawn ei a min zui thla ve nghal a. Aaa kan chuanpui tu ber kha nge ni aw i pa chu awm sela chuan pum khu kan la chhuak thei ang mawle tia hma pawh khan kan tum kan tum a kan kar chhuak thei tawh lo sualah khan maw. I pa kha chu awm sela kan la chhuak thei ang mawle tia a ni pakhat avangin kan lak chhuah theih in kan theih lo phah lo vang kan thei lo vang ka ti a. Ai pa chu chak em alawm kan la chhuak thei hrim hrim ang a ti tlat a. Ka pa nen chuan kan chhuk tha a, steering chu kan han rod chu kan han vuah leh new body new model a lo lei vang khan a thek kha tlemin a lo sei nge tawi kha aw ka hre lo. Modi a kan siam fel a chuan pum chu ka pa chuan la chhuak ang a ti tlat mai a ni. Awi rawn kal hma pawn kan tum nasa lutuk tawh kan beidawng tawh kan thei lo ang ka ti ang. Thei ang ti tlat leh vek a. Ka pa ho chuan kan han inphelh leh a hmeichhia kha pahnih khat vel chu kan chuan pui mai thei. Hrui kha lo vuan ula tikhan lo pawt ula keini khan rawn kar ang a tia bei leh ngial mahse Awlsam te chu an thei leh lawk si. I pa chak ve ka chu aw ka tang hman reng reng lei nen kha kan inti sup sup mai a ni. Amah in a la chhuak a nih deuh ber mai kha. Chhun tur pawh i lo nei tha a ni chu chin a han sa zak sa zalh sa sa zuk laiin ah thu te han insawi kha nia maw. Pu te atangin chhun tur i lo nei tha em a nih chu. Chhuk zawng kha ania. Chhuk zawng pawh na hria rit duh dawn em mai. Kawr dung te khan kawr dung fai vek tikah te chuan kan thei teuh lo ang. Chuan chaw chu PWD duty chuan lo chhum a ni. An han ei sangha khan chhum vur thur a chhung khan len khan lenkhang te khan lo kam hle mi khan khawngaih zel tuk a. An han ei chawi tui duh khawp bar khat vel vel a mau chawng hi ten balu balu chungah khan chaw an ei ta balu chungah chuan mau chawng khan vit bur vek a tah khan a tui khan thli dam dan a mau chawng vel a ni kei lah pek chu ril tram tawh lutuk ei chak tawh bawk si sangha ei chak vel tuk khatiang lui sangha thar lam deuh mai han ei te kha chu ka ti a tui hang te kha thla hlel ve tak mai khan kan han dawt te ka dawt a dak van va dak a te kan dawt ka la thla leh chu kan vih kan vih burna balu kha ka mau chawngah chuan a mawng lamah an lo awm an chawngah chuan zuk bawt tlawm a min an sup sup mahse kan ei zo vek tho. Nuih zet thlak asin aw. Tun thleng hian. Na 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 chun tha pawh kan ngah deuh lawm ta rawh. Nia. Mi aiin va ngah lo mai la chauh te kan chau har deuh bik alawm. Nia. Hram hram tak a zam aw. Tun hriat ka ngaihnawm thin hle mai nia lo inbuatsaih leh la. Kan la chhunzawm leh zel dawn e aw. Ni e, aw le.